Atuk zinga Zena University a avakal chuan zirlai te chuan makta ka lo melin an hlau hle ti a hre thei. Zena chuan an om dan chu mak ti hle in yonga nun der thonga ada awanga an huwa nia angai. Ti chuan yong hnen a kalin thil thlen dan a hril. Yong chuan ni kho hrelwa a om lai chuan thil tam tak in thlakin ama chuan khuina siam. Zirlai te chuan an za tura ni ti le ama tina tu chuan hremna an muzel to ti a hril. Zena chuan enge ti atum ti in a zot ma se alo soi du lo. Ti chuan trap thom hria in ava en chuan meiche ho sa kha alo ni. Meiche suali chuan lo soi samekin Zena chuan a khongai ema wangin pui maya du. Ma se yong chuan lo dangin a phu tok hremna a hmu ani ati. Ti chuan meiche sual chuan soi sa zelin ram hnuai lama chuan a kalpui. Zena chuan trap chungin chu hmun chu a chuasan. Ti chuan yong office a kalin zirtir tu chuan alo welcome tha hle. Storage room atangin pe parvala turin ati. Zena ava chua chuan zirlai te chuan ama chu an lo hlat hle to hremna an tok veang ti an hlawani. Zena po chuan lekha chu avazong ti chuan meiche hosa chu lo langin chemte nen Zena chu apan. Zena chu chemte atinin mani masial takani thu le yonga secretary ani nuwa khuina ada thu te chu asoi. Mase atan chuan phurit mai ini ati bok. Ti chuan Zena chu nam thlu in storage room chu akal mak. Zena chuan thima hlowa wangin abuai ngal hle. Kong kharte chu bengin tu emotalin an lo hon sak mai be se. Mase tu man an thret hei lo. Chuata thu in university a chuan atang reng to don ni ina in ngai. Mase yong chuan a om na chu aron zong chuak hlau. Chuata Zena thu a mu chuan tu ti nge ti zotin an ming chau soi tur le. Aba ka hrem na chu apek tur thu a hril. Mase Zena chuan engma a soi du lo. Ti chuan hruai chu atum. Mase David alo omin a rual chuan akal. Yong chuan midang a thlang chu aril ru an a hle. Mase Zena chuan adam lo lai zonga ama ompui tu ani ti hre chuakin atlan let le. Yong chuan a ven himzel tur thu shilin alo hnem ve bok. Ti chuan student te hmu thei turin in kai chungin an chuak. A thian te chuan lo hmu in an pahnih chuan in kobrem an ti hle. A thian ten an in ngai zong em ti an zo chuan zak deuh si hian a secretary chawani thu a hril. Ti chuan Zena chu in chunga chovin meiche hosa chu a mai hup chungin ram hnuai lama lo pan. Yong a hremna a don a hlawani. Zena chu a in thiam lo hle. Ti chuan in ti harna an zo te chu a in fiam pui. Yong chuan a hlim lo ti hria in enge thil om zia ti a zot. Mase Zena chuan ama chawa oma du thu in a lo chang. Kalsan maya tum lai chuan a hnunga tang Yong chuan a ron pom. A hre om lai po a kalsan lo tur thu shilin. Zena po chuan lom takin a kua let ve. Office a an let le chuan zirtir tu chu a lunga lo oi lo. A chan chu a din hmun chu a ti der thong ani. Principalin an in kar a hriat chuat chuan ata na poidon si a. Zena chuan buaina a thlena hlawa wangin kalsan maya du. Mase Yong chuan atel lova a om thei lo zia shrilin a chua pui. Ti chuan an om na chu hrem hmuna ni ti soin ama chu hrem hmuna om te ti hre om lo tu ani ati. A om chu khoi tirin do ta soi lo zia a hril bok. Ti chuan a pian chama thlen trep to thu hrilin a bial nu anga om puya du thu a hril. Zena chu aril ru a buai hle. Yong chuan mangai hle ma se ama awanga hre oma tor chu a du lo ani. Yong chuan zai pa in alam pui. Ti chuan fo atum. Mase meiche hosa kha lo langin an bo ruak ati cheta vek mai. Chu nu chuan principal hrila avo zui. Mase Yong chu thin rimin a chemte ala. Zena chuan engma ti lo turin alo dang. An kaltir. An chua pa chuan Yong chuan a birthday a chuan mi zong zong ma a adu thu a soidon ti a hril. Zena po chuan karon kal nge yang ti ina intiam. Mase a kalkonga chuan meiche suali le geng leader te chu atok. An pani chuan Yong birthday a kal thei lo tura kidnap antum. Zena chuan engwanga het yang thil hi ti nge in ni ti ina zot. An ni chuan Hell University a hian in hmanga ina ti velin hmuna chang lo an lo ti. Ti chuan David a ron kal chu hmu in a pui nge ya be se. Mase David a chuan pui lovin itana thatura ni ati. Ama man tu te chu tina lo turin a hril. Ti chuan an tom buka an hruai. A hmui tuam na te chu phelin geng leader chuan midik lo le a hmun dik lova mi i hmangaya ni ati. Mase Zena chu ti na tum lovin Yong birthday a kal thei lo tura kidnap chu an tum alo ni. Geng leader chuan an pahni in kar chu principal in a hria ani chuan Yong chu adin hmuna tanga paithla anga. Buaina chuakin zirlai tam tak an thidon ani ati. Yong chu thupek zom thin ani thu soin
in atana thatur adu chuan akal sana ngai ti a hril zena chuan ti tura hrelo aril ru abuai hle mase chupa thu soi chu adik mela ti ema wangin party na akal lo turin a intiam ti chuan geng leader chuan a chuale ta ani meiche sual chuan lo mu in abum mai maya angai mase geng leader chuan do ta soile soilo en thatu tur ka da alom alo ti an do ma avale chuan a thian te chuan an lo ngai tu hle enge thleng an zot zena chuan a that thu soin geng leader in a kidnap thu chu a hril du lo ti chuan zan khua in yong chu a ngai tua atuk zinga chuan meiche hosanen anin mule chu nu chuan zena chu yong in du tir tum ti a soin a classmate chu soi satur le party na a kaltir lo turin ati mase zena chu alo zam ho lo university khuin ani to awang le yong secretary ani awang chuan ama ti na tum tu ta chu shrem an ni zel tur thu a soi chuak tu ma chuan an nai ngam lo meiche hosa chu thin rim hle in zena chu a kalsan zana chuan party na a chuan yong chuan zena alo ngak reng a tlai to awang chuan alo coloring to lo mase zena chu nal taka in chein alo lang yong chuan vapanin anal thu a hril zena chuan lo ku awatin yong chu then turin an tilui ti a hril yong chuan a uang tura angai mase zena chuan anin mil lo ti in akal ti rangai ti a soi yong chuan pen som pe na a hoilet mi alawani chuan akal tir tur thu a hril ti chuan zena chu akal pen tina chuan an nun hlui ta ngai to in a trap pen to bera thlen chuan yong chuan an pahnia anin kara wanga a hlim zia le zena chu a hmangai awangin hlim taka om turin a ron ti zena chuan a tur theilo a trap na sa hle atu ka chuan an pahni chuan principal hian meeting a alo ngak reng principal chuan an inkar chu lo hre chuak to in yong chu bana tum feelings nei lo tur le ngai zong nei lo tur ani zia soi bok mase zena chuan alo chan president mai ani ti le ama po a secretary mai ani thu a soi principal chuan do ta soi ringin yong chu kar khata suspend zena in do ta soile soilo en chin nan ati meeting zo chuan zena chu chuakin atrap yong chuan aron pan mase principal in amu mai a hlau zena chuan boina a thlena wang chuan kalsan turin ati yong chuan adu angti chu atum ti chuan atop nan zena chu fopin amamo ani phot chuan englai po in abula aom tur thu a hril ti chuan zena chuan university atanga an suadan tura ngai tua library a kalin lekhabu pakhat awa mu chuak chuta chuan mihring thi theilowa in siamna dam doi om ti awa mu chuak ti chuan tu man an man theilo na turin ven himatum ti chuan yong a thopui zirtir tu pakhat hne na wa soin chupa chuan athil ti lai chu ban san tur le ama ta na hlo omang ti a hril zena chu beidong hle in ti tur ber po a hre to lo ti chuan an thian pakhat lo kalin thupoi mo taka soipui du thu a hril chupa chuan maikor vo pa te geng chu azom thu hrilin an ma ni ven him nan le university atanga an chhuat theina na ti ani ti a hril a tlai to awangin akal san ma chuan zena chu bloody night a in ven nan chemte ape lom thu hrilin dariat ma in adoma chuan a let le an doma chuan david a chuan ama chawin zu alo in zena chuan engwanga chan lo nge ani ti a zo chuan ngai dam dil chung hian yong lakatanga alak hran na kong om chun ani ati zena chuan lo ngai damin an pahni chuan zu te inin hunan mangdun atuka chuan hma taka thovin library a lekhabu a mu chu a share mase a chau em awangin alo mu hil amuma chuan bloody night lo in tranin abula chuan yong alo om mase geng hote chuan an lo potrang yong chu alo aw na sa hle chuti lai chuan azo te chuan alo ti har alo tlai to hle ti chuan bloody night in tran ma chuan dom lama let le atum achem te chu akeng pa mase maikor vo pa khalo langin aron man zena chuan enge ti itum ati chupa chuan adang lambi ke moti in midang angchawa doi sepani thu a soi zena mi chu hupin yonga kalsan chu doi sepati thu a hril abula kir le turati in yong chuan amomo ti a soi ti chuan zena in amita men chuan alo bo dai dom lama pan mek lai chuan university a bloody night aton masak bera davidan hiamator lai te chu a hre chuak chuta chuan mask vo pa chuan lo chanin chupa chu asual nge a fel ti po a hre thiam to lo dom kota chuan a thian te pahni mu in anin ngai zong ti a hre thiam yong a then chu a in shir hle a mu le vele a anin kar chu siam thatatum atu ka chuan a thian te chuan lekha pe in kar khat ani to a yong chuan a din hmuna chel le tep to ti an hril zena chu a phur hle
sana te chu en wangin yong nen an om dun le hun tur a suang tua bathroom a kalin hmeichhe sual chu awa hmu chunu chuan yong in ngai zong danga nei san ti a hril zena chuan a oilo ma se yong awa zon chuan hmeichhe hosa nen an lo om dun lai chu awa hmu tlai lama chuan student te chuan library a an hming an sign zena hun a thlen chuan yong chuan hrengai lo ni om hian alo sign sak top zena chuan hmeichhe hosa chu a fiam kual mai maya ngain a thik ru viau thung ti chuan a thian te bula a kalsan chuti lai chuan principal chuan class chu kan sel ani thu a ron puang zena chuan makria wa hria in ruam manna engemaw a nei nia angai zena chuan a thian te chu om khom tur ati in tu ma an na lowang ati principal ron kalin an university a chuan experiment an nei chu a hlo thlin tep to thu soin engnat na po ti dam theile mihring thi theilo siam theidam doi an siam chu tep thu a ron puang student te chuan a uang emaw an ti mase principal chuan a top nat min tho pui ula university atang hian in chuak theiang ati ti chuan mai kora vua thok lekha ta muthil na ges ron chuakin zena chu a hril hai hle tlan chu an tum ma se an vai chuan ni kho shelovin an om an har chuan hmun pakhata an lo om khom a thian te chu an hlau hle zena chuan a ven him tur thu a hril ti chuan ka chu ron kalin hmeichhe pakhat chu experiment tan a ron man a thian nu chuan university an tan na chan chu ama ani ti soin ngai damadil zena chuan a hret hiam lo ma se chu nu chuan an ina om lain a u nau ruma a lut ti a soi a chan chu a secret agent ani ti a hriat wang ani ti chuan university map chu hmu in a hriat chian chak em awangin a thian te nen ram hnuai a trip nei chu a rot ti a soi ta vek zena chuan an tan chan chu ti pal thil ani lo ti hrema se a thian nu chu ngai damin university atang chuan an chuakang ti a tiam ti chuan ka te chu ron kal le in zena thian nu chu ron la kan tum ma se zena chuan a lo dang ka te chuan hmeichhe chak lo emaw an ti ma se zena chuan a thiam na zong nen bein a hne ta hlau ti chuan chabi la in zirlai te chu a chhuwa zalen ta vek rang taka tlan chuak turin ati a thian dang te zona tum lai chuan ka te chuan ron hualin a hnunga tangin principal chuan electric in a ron sok ti chuan ni kho shelovin a om a har meu chuan lep thu ruka chuan an lo phuar bet reng to a hma a chuan principal po a lo om zena chuan a hlau lo yong chuan a ron chan don ani ati ti chuan a thian pakhat lo langin enge heta iti ti in a zot principal chuan nui chungin chupa chu a fapa ani thu a hril chupa chuan in thiam lovin zena chu ngai damadil ma se zena chu a thina rim hle engwanga ti nge ti a zot chupa chuan a thian dang te nen an inkar chu a that bik thu le a thik thin thu te hrilin anu chau chu a nei chhun ani awang chuan a pui ti te chu a hril zena chuan anu thil ti chu a tlai hma a top wat turin ati principal chuan zena chu doctorin a thisen a lak sak ti hrilin ama awang chuan a thil du ber thi theilo na formula chu an siam thei to don thu a hril university a local chu lom thu hrilin hun rei tak chung alo buai pui to chu a hlotlin pha don ti a hril zena chuan yong in a ron chan don ti soi ve in a thil ti te awang chuan hremna a hmu ngei tur thu a soi principal chuan ka te chu zena man bet tur ati in doctor chuan a thisen a ron la zena chuan a top na tur ni in a hria ti chuan ni kho shelovin a om zui lelama yong po ron harin chera an lo phuar bet a hma a zirtir tu om chu zena chan chena zot chu nu chuan lep thu ruka principal in experiment nei nan a man thu a lo hril an via university chu an chhuah san tur thu a hril bok ma se yong chuan zena chu poi soi lo ani ti in ama chu chhuah tur le zena chu a chanang ti a in tiam ti chuan zirtir tu po chuan a chhuah ti chuan lep om na chu hrilin ga dan tam don ti a hril yong chuan lom thu hrilin principal chu a thil ti awang chuan hremna a hmu tur thu a soi lep lama po nurse chuan zena chu a thi mai hlavin doctor chu chhuah turin ati ma se principal a hlo awangin doctor chuan a ngam lo nurse chuan emergency alarm tiri in ga te chuan an ron man ma se yong po a hun taka lo thlengin ga te chu a ron be ti chuan pakhat te te hne in lep chu a lut theita principal le doctor te chu an tlan chia yong chuan zena chu phelin a tlai awangin ngai damadil zena chuan i local don ti ka hrerenga lom a lo ti ve bok chemte la in an pahnih chuan an thian te zong turin an kal ma se hmai kor vo enga mozat lo kalin an pahnih chau chuan an beita yong chuan a tumpui te chu ol sam takin a hne zena chu an him to ti in a thlamuan chu hmun chu an chhuah san zirlai te po chu ram hnuaia chuan local mekin zena chu kalsan mai an tum ma se zena thian nu chuan lo du lovin an vaya himnan ama in pek thu te soin an let le anga ya ni a lo ti
zirlai te chuan ti mai turan hrelo mase meiche hosa chu avoi khatna atan ron in muchuakin zena ina chan hima wang chuan puilet ve adu zirlai te chu fuin zena chan tur le an principal in an senior zongzong te enge mozat experiment a aman thina wang chuan phubala turin a fui zirlai te chuan zena ina pui thin na te hrechuakin ama pui tura le tan tum lelama yong chuan a ke a hliama nei awangin a lo tlusop zena chu ama kalsan tura ti in zena chuan a lo du lo a top thlenga ompui a tum tlat a pangai thu hrilin a kalsan don lo ani ati ti chuan an pahnih chuan kalin university an chuasan mase pon lama chuan principal chuan silai nen lo changin in peturin a lo ti zena chu a in pelo ani chuan yong a that don ti a soi zena chuan hlawin in pek mai atum mase yong chuan phal lovin atan chuan anun hlan ngam ti soin mitching turin ati ti chuan thei top chu in a be hliam nei reng chungin thei topin gat te chu a be mase principal chuan a dara aron kap yong tha tuma a hnai lai chuan a fapa chuan top turin a lo ti thin rimin a fapa chu a kap thi theilo na a mu chu huna a kai thole tur thu a hril zena chuan nungdamin a du ti hria in gat te chu a be mase an tam em awang chuan a hne zo lo ti chuan principal chuan a in pek lo chuan yong chu tha a vo le zena chuan yong chu ko in a ruala thi ve a in huam chu ti lai chuan mai kor vu pa chu a lokal principal chuan tu nge ani a lo zot a mai kor chu la thla in a hma dei to a student union president kha alo ni a bial nu nen university chu asan an tum mek lai chuan a bial nu chuan a hliam tur lovin a boral san principal assistant chuan ron kapin ram hnoya chuan a thi emoti in a kalsan ma se silai mu chuan a mita fu in a lo la thilo ti chuan phubala turin university a chuan a lo let le principal chuan a thi to emo ati a lo la dam reng chu mak ati hle principal chuan tha a vo ma se chu pa chuan a hlau lo a chem te chuan gat pakhat chu vomin ama chawani lo thu a soi ti chuan zirlai zongzong chu ron suakin gat te chu an ron be avoi khatna atan zirlai te chu an tang ho ve ta ti chuan an thei topin gat te chu an be meiche suali po chu a lo tel ve bok david a po chuan zena chu gat ten man an tum ti mu in avachan zena chuan a him ti a hriat chuan lom takin a lo kwa principal chuan hlavin gat te chu zirlai te kap turin ati meiche suali po chu an kap mase a hma a chuan geng leader chu aron indo ti chuan ni khoshelovin a om ti chuan silai chu la in geng leader kap tu chu a kap hlum vele ti chuan a hmangai thu a soi mase a lo har chuan a ti ter mai mai hi a lo ni silai mu chuan a dara chau chuan a lo fu an vai chuan principal chu atlan chiat ma nge a man an tum ti chuan a tlan bo ma chuan an man thei ta hlau zena le a then te po chu an lo in mukhom le thei sham an vai chuan an him ta chu an lom hle mase yong chu a in hliam na sa ti mu in en kol turin a hruai mase an kalna a chuan mai ko rong ka chak rong in vuat te chuan an lo man principal ta na thok ni in tha an tum hi a lo ni mase a hun taka zena u nau nu chu a lo thleng secret agent an ti chu ani zena te chu aron chan mase a hnung lama tangin gat pakhat hian ron ka tumin yong chuan silai mu chu a lo dan sak tun tuma hi chuan a hliam hi anasa to hle zena chuan tap chungin kalsan lo turin angen yong chuan anuna a lo lana wangin lom thu a hril ni kho hrelawa om ma chi chuan a hmangai thu a hril zena chuan a thia ngain a trap mase doctor chu ron kalin aladamani ti le adin hmuna chiat a wangin damdoi ina kalpuya ngai ti aron hril mase huna om lo awang chuan leplama chuan an kal zena chuan a thi sen chu a pe amut lo chuakin a chaw hle mase a hmangai em awangin a tuar zel an pahnia an hun man te chu a ngai tu let an limdun zia te a ngai tua ti chuan ni kho hrelovin a om zui thlathum a liam chuan zirlai te chu university atang chuan an lo zalen vek to mase lo let le in tun tuma hi chuan university hriom tak kha ani to lo graduation gown te ha in an zirlai te chu an lo pass to hlom zena le a thian te po an hlim hle zena chu stage a dingin thu a soi zirlai te hna chuan an puina awang chuan lom thu a hril an mani awanga principal chu hne theile an university po ahma anga an siam le theite awang chuan lom thu a soi zo chuan yong po stage a aron chho adam thato hle zena in anuna chan hima wanga lom thu soin ahmangai thu aron puang zarta an vai chuan an lom pui hle an lukhum ta chu an vorvel bok ti chuan an vai chuan university chu an chhuah santa yong chuan zena chu karin a phur mase kong laka chuak turin ati zena tan chuan surprise alo nei reng anhunga tang chuan ron pomin tun tuma hi chuan in nei puya asom zena po chuan alo du ti chuan an nun chu ral muang le hlim takin man an tum to kar hnunga tanga bokhet laka
tum lai chuan lekha mu in kan en reng che ti alo inziak yong chuan ala top lo ti hret hiamin zena veng him tura abula om renga tum alan dana chuan yong chuan thi theilo na chu alo nei renga ni hmel ole khati zong kha ni kan channel te min lo subscribe sak zel turin kan sawma cheu